Like a Hellcat. Still You Episode 5 Tun Ruma Hian Thu Hi Kati Sei Deuh Lek To Wangin Kan Chiar Ngal Deuh Pok Popanga Thu Pui Chu Thu In Thup Chu Le Tinia Wala Kan Chiar Tan Ngal Deuh Pok Popang Kamangai Thu Shil Nan Khan Ka Thei Top Ka Chua Ve Sin Le Min Lo Chan Dan Kha Amak Bok Sia Min Chan Lai Khan Ngatinge Khatiang Khan Ka Lo Om Le Zel Le O Ma se thilinga mo ka hriat thiam lo a awm chiang ani chutia rel rubuai tak maya ka haw nu chuan in ka thlenga in chung ka lut chiat ti chuan ka hmel a lo ngui deuh ni ngei tur ani ka nu chuan ngatinge boya ivanom samlo hmel ve a ron ti ngala engmani lo ti pa chuan in chung chho ngal mai chu ka tuma ka nu chuan thil dik lo awm ani ti chu a hria nge moni boya lo ding te enge thlinga yom dan ni dang yang lo top mai in chung ka chho tur min ti din pa chuan a han ti le a ni e ka nu ni miawa min thra chiang le po chu mak ka ti hran lem lo e ma se ka hril dung em ti zok hi ni ka pa le ka u te office an lo la ban ve lo wangin kan pahnih chiat chuan kan oma keima min hring tu nu le min duata ka hlim lo lau em thin tu ni wang po chuan zep chi ni in ka hreta lo wa nu imo sofa hian lo thute ti pa chuan abana ka kaya sofa lam chu ka pan pui ngala thutna te kan han siam fel nu chuan nu imo thil mak deuh mai ka tonga ti chuan ka nu chu ka thil ton zong le manu ni chanchin te chuan ka mu manga ka thil mu thin le ka mit thla alo lang thin zong te nen chuan ka hril ta veka ti ngai na ka hriat lo thu le ka boi tul thu te thleng chuan chuta le ka nu chu thil mak deuh mai a ron soi chuak ta boya i hriat ve lo thil tam taka awm sin manu ni tia imi soi po chu ka hre tawlawm ma se ma chuan min hre kher lowang nu enge thil soyom zia chu ngai min hrilh fiat te ka ti chuan ipa in na hriat chuan a thin rim viawang ma se ka duat ka fo panei chuni ni ya chutia thil engma hre thiam lowa yom reng chu tha ka ti hau lo atia asoi zo nu chuan kan sitting room chu a him tok lowa hriat wang nge ka room a chuan min chho pui ta a ka khuma chuan ka bula thu in ti hian min hril ta boya nangma ka pailai chi hian mo ipa hian a company din chho ve tana a bultan na po thing tlang khota takte atangin ani chumi khuwa kanom lai chuan lo piang ta a kanin bula hian some type in thavak lo pakhat hi om ve boka chuta chuan nu patu kanom thina nangma ka nei nu che thlanga na vela apa ber chu accident awangin an pui rai lai thlariat lai mai nau te pai chu hakal san boka kan khopum pui mai chuan kan tur pui a nula tlom ngai deuh te chuan nawani nu a che thei lo lai vel zong chuan an om pui bok tran pui na ang po adong ve nol boka ke po chuan ka khongai thei le a len te po ka valeng sa in kanin kom na sa ve thin le boka a chunga thil thleng chu ka chunga po thleng ve thei ni ti chu ka hriat chiam wang nge a om dan tur le a tor dan tur te po chu ka hriat thiam pui me ka tor pui ve thin ipa ero kha chu na tho lak lo ane wang le a tho na sat thei wang khan ina po khan a om tam man meu lo thina yu feli kha chu primary school akal ve to a ni tin hian min chho san ve thin boka kan than nu nen chu kan ko harna te in nem tonin achang le kawalenga achang le kanina te po lo leng ve thin bok nau te pom lai ve kan ni boka kan ti du zong le kan ngai ven zong te po ai nang bok nuril ru thatak mai le nun zoi tak nelom si hi ania ani in fanu ania kein nang ka pom bok cha ti chuan ni lo lian chho ve ta a kanin kom ngai wang chuan kan fa te pani ruatale manu ni te po thil in hriat thiam ha ho tang khan inin kom ve tan nok thina ke ni pani po khan kan hlim pui thei khop mai cheu school te in han tan rola ni tin mai chuan inin kom ngai tial telemoti mai tur hiania kumli kumnga velin ni khan voi khat chu
kan hriat mi loin kan kho bul loka lui lian em lo pakhata hianin local ruduna anuwa kan hriat chhuat chuan manu ni chu tuya atla a nangma chuan I chan thei lo wangin tranpui tu awin I aw vak vaka chulai hnai vela patlom ngai deuh ho chu rang takin an lo kala manu ni chu an lo chhana ina an lo hroi hodun bok chewa chumi chu tunai mumang mu thin isoi ani karing chuan chumi ni tang chuan manu ni chu ingai sak le zuala an ina te chuan ni leng deuh thaw hian I valeng ta thina thil leina tur ka pek chep manu ni thil lei sak nan bok hian I lo mang le reuh thina hau poi sot chong lo ti chuan kumru mi velin I lai hian ipa company hlot lin chho zel awangin khopui lama kan pe malo ngai ta a kan kaldon ni chuan inwar na sa em a kan bulak kal vei du lo thu le manu ni te ina omi du thu te hian le soi chuaka ma se kan kal tho chu ngai sia manu ni po chu tap na sa ve khop mai khatia in pahni ka mu cheu khan ke po kha ipa hre si lo khan ka mit tui ka hru ve zeu zeu hiala ti chuan tuna kan ina hian kan thling ta a kan pe matang chuan yom dana mak thei ta hle maya engmai ei du lowa biak po min chang thadu hek lo ei tur pek ngial che kan tum po in I du lo thei em awang chuan nili lai mai engma ei lo ni oma kan boi ruk lai takin in chung step chhouna a lu hai ni tluwa step a chuan I lum thla a step mor hriam lai a chuan I tu khum mi tawa thisena chuak na sa hle bok rang thayang berin ipa lei u te nen hian hospital kan pan pui ngal chia ke phei kha chu ka trap na salutuka kalkong tluan chuan pathian hnen a ka tong trai char char boka ka chan to don chemo ti hial khop khan idin mun kha serious a ma se van nei thak deuin doctor te an fela zara ingai tu om em lo ani ti kan thre thuaya ma se tu khumi so khan I hriat na jam then khat nerve chu I so che deuh nuala chumi wang chuan nangma chiang lo deuh om tur thu doctor te chuan min thrila ma se thei to pa treatment an pek tur thu che an soi bok I lo har chuan I bula kan pathum ke ipa le I u feli te hi kan lo om veka atira chuan makti mel deuh hian min en kwal den dena ma se ke ni chu min thei ngil lawa hospitala I om chan min zo chu I thil soi ma sak ber ani nge a chuta doctor te chuan a falin min kawa thil chu ila hrenuala ma se I hun kal to ero chu I hriat chhuat thei to lo thu le nangma hriat chhuat tir che po a har to tur thu min hril boka mithar ang hlak ini berang chu ipa chuan a hma ang khan yom le lo em wang chuan I ruma thil chu thar vekin a thlaka kanin chunga thil hlui zong zong po a tharin a thlak vek boka ma se ipa nen in room kan ti fel lai chuan lem ziak pakhat mei chenau pang le mi panau pang lem hi ka hmuwa mei chelem lu chunga chuan keima ti le mi pa lu chunga chuan nangma ti a in zia wang chuan manu ni ni tana azia a pek ve ngei che ani ti chu a hria a ipa hriat me si lo chuan ka thuk ruta ni dot soi lo chuan ke ngei pok han bangai ve ni ma se ipa chuan hriat ka du lawa ka in thup hram hram thin thil hlui zong zong chu ipa chuan da bo ta veka lem ziak chia chu ka kolta a kum tam tak chu kalo da thuk ru to ipa mu thei lo tura chuan tuna chuan thil hre thiam ta a ma se ipa ero engma I hril hau tur ani lo ati chuan makka til tuk le kalom box si chuan chan lok na chang po ka hrelo hiala kanu chu ka kwa ngal vong vonga ka mit tui hi atla niam le nu khovel nu zong zong ai thaber ka mai che ka ti zui boka boya engang pon thang lian ve to ma la ka tuat lai ka nau te chui la ni reng don tho tho ti hi theng in su odam le nem tak chuan min han ti le a e lemziak po chu nang mai ni kol to la thang ka walang e o ti pa chuan ka room chua sanin ka pa ne na an room a chuan avakala lo le le chuan le ka hlui to tak mai a no pang chelem ziak ti hriat ngoi ngoi mai mihring pahnih mi palem le mei chelem asoi ang chiat chuan lo chuanga an lu chunga chuan keima ti le nangma tin ziak chu halo oma chu lem ziak ka hmu chuan thil ka hre chuak ve le to wai maya chu lem ziak chu manunin skula azi ania azia lai po chu ka hre chuak deuh to war war mai kha hi ti bo me sung che ka ziak ha te mai nia ati po chu ka benga chona
chiang lutuk mai hian aron rinon vele sak bok kawa han phur tak em manu ni chu hril lan kawa ngak lel tak em min hnol na chan mi pano pangkha keima nge ka ni ti a hriat hunan a hmel om dan tu te chu ka suang to ta vel mai maya ma se voin zir top ni ni sia monday nga ngai dai box sia ti chuan ka nu in manu ni lem zia min pek chu jan kho de tho chuan ka hlim pui thei nia mole atuk en ring nia chuan manu ni chu ka khol ta a khwanu ruat kan ni wang voi kat na chuan lo pick up ngal nol maya dora akal lai takani wangin a boy em lo ani o hello tunge o ati chuan ka thin phu aranga min ti sam le nu no ria manun ke ma ruata ka han tia e ruat nangma mo enge ni ta a min lo chan dan chu mak ka ti lek lek jok mania thil thing kha engma thleng lo maya min lo pek thei wang po chuan ka ngai sang ru le zol ani e eng ni lo we thil hril tur che kalan ya ka han ti le a i mo ruat mania soyang khan ni chuan mo ka chan na che kha angai rengania a han ti chuan ka ril ru te te chuan ka hlim si em ai ni lo we thil lang dai ania ma se mai chana hril che ka duwa monday ya class local nge ro ka di chuan e okay ole kalang ka promise a han ti le a o ni le kalau ti boy re tu palang che ni phot le ti in phone chu ka da ta monday ka nga le lutuk wang nge hun te chu kal mong riau hian ka hria a sunday te po chu ka ril ru hlim veng veng chung le pathian hen alom thu tam tak soiba a in ngai na ril ru ne ka hanin khom ve nge kha ole monday jing chu lo thleng ta nge mai le ni danga ka ti dan pa nga in ma taka ka thawa manu ni mu hun ngak lel ru tak chungin college chu ka kal ve le ta college ka thlan chuan gatekeeper nen bok chu kan ti dan ngai te in manu ni ngak pa chuan kanin kom le ta dar kwa vel hi manu ni lo kal hun ania ma se chumini chuan a lo thlai deuh don wang nge moni dar kwa le minute som panga po chuan lo lo thleng hau lo maya boy deuh niang ti chuan ka in nema ma se dar kwa le chan ve college daring nu po chuan a lo la thleng ta chuang hau lo a karil ru chu a boy tran ta der mai ma se a lo kalarin deuh tho wang chuan class po lut lo chuan gate bula chuan ka lo hmak ta fan fana dar somaria som pakhat som pahnih thlengin a ria lunch break thleng po chuan a mel hmu tu reng reng a om chuang lawa ka phone chuan ka han khola switch off fain ti zel mai sia ka boy der to mai lunch break po zole trap to a karil ru chuan an in omna ka hrethawa ka vakal me mai don moni le ka ti ruma lunch break a zawa chanu first period thleng chu mi mol ang mai gate bula chuan kala ding tarenga chanu first period a zau chia tia chuan karil ru ka siam felta a an ina chuan kal ka tum ta ni man mo taka kal deuh lop pa chuan manu ni omna apate te in chu ka panding tangala kawathlen chuan manu ni pate te nu pa chu sitting room a an lo ti dun mela za po don lo chuan kapu manu ni te in ani em ka vati top maya karin lo lutuk main tungai ni a abial pa mi pate chuan ovin deuh lek chuan min han tia ni lewe college kalpui thren pa kania voina local si lawa ka ngai to dewa ka ti man chawa heta om to lo zinga khana chuak to ati chuan min thong nge mai e ngati nge a kapu ama du thuinam ni chua ka ti chuan apate chu thin rim ta ni nge turani enge moilo boy sek le ke ma nin kan hot chuak ani kha khatiang ruk an kol pe hlein em cheng sang lia bowa ama bak tu ma ni theil an ni theilo hrim ala phachar zui ni kha ati chuan karel ro khoi tha jak mai chuti rolin ka thin rim hal em bok e kapu cheng sang lia bowa rin hlel wang lekin moi lo no chua eng mi hring ngei ni a ka ti let ve ngata cheng sang li wang lek a chu tiang lek ti thei tur chuan tunge moi ni reuh le rum taka min han mel pa chuan a han tia kapa min ka sei che chu athu sei kha a in chhir ti chu a hmela alang ngal e nangma hi a fa pa moi nia ka lo lam ngal me lo chea ka ti palani ati zom ta ngal zata khoilama nge manu ni chu akalin shem ka ti chuan hreme lo mai han ti boxia manu ni mi zia chu ka chiang khop mai chu tiang thil ru tur chuan aril ro thama mani
khoya emu poisa chuan danga an hre tawh si lawanga manu ni chu an lo hosa deuh nen an hnut chuak tamai ani chu ka ring het ta bur maya ti chuan chuta umrei tawh lo chuan kanin lama man hmo takin ka hawt angala manu ni chu ka zon hma langai ti chu ka hre chiang hle aizol khopui hi ala chhuah san hman dawn lo ti pawh ka hre chiang hle bawk man hmo deuh chuan ka in thlak sok soka ka kar khalh chuak khat em mai nen chuan ka in khalh chuaka manu ni chu ka zon kan ka a mu mai chu tin ha se ka ani ti pawh ka hria a se ka be dam dawn lo ani ti pawh ka in hre chiang ve tho bawk ti chuan manu ni ka zon tan chu dar thum vel bor ania a omna tur oma ka ngaya te chuan ka en kual ngal zor zora ma se mel hmu tur reng a om lo dar liria dar nga dar ruk dar sari thleng pawh chuan kala hmuta chuang lawa chung te pawh chuan milo khol tan to a choi khom kan nei thu le ka ho tlai deuh tur thuin ka chang mai boka karel ru chu soi fe thiam ru lo hian a boi to a khua thim to sia manu ni chuan midang han bel mai tur a nei don lo ti pawh ka hre chiang bok si ole beidong loin han zong le phot mai tiang dariat dar kwa dar som thleng ka zong ta zan pawh rei tial tiala khopui pawh are tual bok ka hriat lo karin ka mit tui hial potata khonge moi om le manu engei tia I tha em ti chu ril ru in ka soinon rawat mai ni dar som le minute chomli panga nia ti ngai na ka hrelo tak zet kar chu ka ti ding thuta mit tui nen ril ru le ti tak meu chuan pathian hnena ka tong trai te ringot maya rei fe ka tong trai nu chuan mak tak main mei che khu khel ri hi ka hreta churi lo chuan chu ka kar din na pia loka in saklai mek fal ve taka ding atang chuan ani zan rei to sia chulai chu mi pa ngai han omna tan chuan a falin a re bok sia manu ni ani nge chu ka ring het ta bur maya rang takin ka kar tang chuan ka chuk vata ri lo chuan na lam chu phim khur tak si hian ka pan ta ngala in rel ka vathlen chuan karin ang nge in manu ni chu muta parcel chia chu pha in na chunga alo muwa pon sin tur tha anei lo wang chuan a sol pan te mai chu alo sin ve a chuti hun lai vel chu khowo lai ni sia thlivo tak mai chu a thuvuk mai bok sia chutia manu ni ka mu chu kamit tui ka dang zo thlot lo ni manun ti pa chuan ka kai thawa amit ron meng de a khur der boka abula chuan thuin ka oma chuan ka han be tira chuta le ataksa chu alo sa chuak vek mai hi halo nia a khosi sang hle boka theilawa min en pa chuan ruat engtin nge milo zon hmu'a zoite hian a ti thei troka kamit tui chu dan zo ro lo hian a tla a ka oma chuan ka ko nget sawa khoya po omla karon zong mu ze lang che trap o deuh tro chuan ka han tia engma ka ru lo ru ka ni lo ati chuan ngoi ro tong to su ka hria nang hian eng mai ro thei lo hrim ka ti zom ve ngal zat boka ruat ka ril tam e o awan na tak em chu aya tong kam hriat om chu ka hriata alom lo ami tui po atla ve ti ka mungal maya amut na bulloka chu bek te takte hian athom no ho lo akrewa ka kai thawa kar thleng akal theilo ka zota ka kal theng chaw tak chung chuan ati ve mai boka ka kut le lamin a bek chu ka kenga le lamin ama chu ka ko boka kara chuan kanin da lut thei ta rama a khosi ka san em awang chuan a chaw hle to a kanin lam chu ka phone ngala kanu chu ka bia a manu ni chanchin zong chu ka hril deuh zora ina hroi ho ka tum thu le kapa mut to le to lo ka zot boka kanu chuan manu ni chu alo khongai ve em a kapa chu alo mu to hlo mai boka chak takin kanin lampan chuan kanin phurpe tanghala a chau em awang chuan manu ni chu atong pe chia to lowa in kan thlen chuan kanu le ka utanen chuan karuma manu ni chu kan hroi chho vata khosik dam doi te kan pe ngal vata ei tur te po ka u chuan a siam sak ngal sok boka
kan thiam dan chuan kan han boibui ve nok boka soup te kan in tira ei tur tlem nen a ei ve thei mai boka ma se tlemin ala chau dewa mut ha chol amam ani ka khuma chuan amua kumsira chuan ka u nen kan thu boka amu he lai chu ka thlir ning thei mol lo ka u chuan mani dewa hmangai nom ziamin zo kha tu wange ti ka hre che ni vur chung chuan a han tia nia manu ni ka hmangai tak zeta hetia om han mu pe hi chu ana du khop mai ka ti vele a lungai su kon dam doi pe kha angai ani ngat chuan naktuk jing chu a thau chuak nom to viawang kalom lu tuke tiang ka tlai var pui mayang idu chuan vamula zan lai vela azwal palang ka han ti vele a ka u chuan ani le engtin nge ti zeli tuma kan ina chuan kanom ti reng thei don si lawa kapa hian a hriat chu a la om sia a han ti le a ka ngai to chop zel mayang ama sabera chuan manu ni hian tomno hak tlak anei mi lawa adam that vele ka bazar puyangai engpo engzat man po duni se ka le sak veka ka biang mit tuilong pa chuan ka han ti le a ka u chuan poisai momo bel chuan mindil mai don ne o halo ti ve poka ole man ni dam that hun nga a bazar saka a om le zel dan tur chu ngai to angai ta ni ole khati jong khania chuan a ga sei du pakhat chu hei video hi ka upload zung theilawa le khazir lai te kan ni wangin thil dang ti tur kan nei ve nol thina wangin chuan next episode hi episode 6 hi in rini zan emo sunday zan hi kan lo chang le theu don